zanina hian pathian thu cha poimo teu mai kan ngai thadona zanina kan ngai thla tur chu sual bul kan zir don ani sual chu enge ni tuna ron chanang khan kan bible chuanin jonathon kan bung thum changlia tu po thil ti sual piang in dan po abo chathin sual chu dan bo chiat na ani sia ateni chu sual chu dan bo chiat na aloni tina ni chu hei pathian dan som kan ti khania sual zong song hi kan chui chuan he pathian dan som bo chiat na lut fai fek ani he pathian dan bo chiat na tling zo lo chu sual tling zo lo tina ni chu wang chuan sual eng anga te ber po hi chui chuan he pathian dan som bo chiat na lut fai fek tina ni chu sual chu i kanan shata ani le sual chu tuinge ron tran chuak khoi tanga loin tran nge chu kan en don ani om atirin pathianin leile van asiama ti chuan a moina nuam ema du tu sama thale moin asiama ni ti chuan chu huan moi ema chuanin evile adama mishing ma saper te kha en kol tur le aven him na thok turin pathian chuanin kha eden huan moi ema khan adani chu nu palim tak ni tur khan ti chuan ram satin reng te chungleng sawatin reng te ada boka siam boka an lim ema an cheng ho sa tuma anin tinangai lo ani chumo chu eden huan moi ema chuan chu huana chuan chingnia te beram te chu anin fiam za nuaman te ema boina engma a om ngai lo shimani chu huan eden moi taka chuan ti chuan evile adama te chu khovela lal nu le lalpa ni turin pathianin ada ti chuan pathian ang chunga khanan oma an lim ema engma intinat a om ngai lo ni chu ma se kan ni tun hun khovela han ngai to taila kan chung kwa te kan thenom khowenga te kan khotla nga te kan school kalna huna pianga hian boina lirania harsana lirania kulai lo ka kanon chawdona khu pick up nge lo accident boka chu boina lir lo thleng fek ani chu mi khowela chon kan om loi siama se atira pathianin khowela siam dan chu khatiang khani silova engwai nge khang khalo thlen achana omani chu ma se kan pathian chu anin Jonathan kat bungli chang reta pathian chu mangai na ni sia tin a bible kan pathian chu in pong choka mangai tu pathian ani ma se mangai tu pathian ni si chon ngatinge heng har sana sang te alo thleng ta mai sia heng tram te shileng te lo thleng ta chau mai sia heng i mangai tu pathian chon asiam em miang le engwang alo thleng nge chu engwang nge accident rap thak tak te alo thlen ma se ni china kanan en ka chon eden huan moi mai engma intinat lo na mun nuam kha siama maro chu heng har sana hi alo thleng box si ni chu hun lo taka an tu te an fa te an borala chu mun ranga khang har sana te kha shimak pui te alo lenga hun lo taka chung ko kha kanin kalsan ani chu mun lo taka thila lo thleng thin ani khovel kan thir chuan boina lir fekani har sana lir fekani chen na sang har sana sang na tri bai om tak alo thleng mup mai ni hetiang tur hian in kan pathian hian alo siam em ni tu zona om ani khovel hen zona nga te mai nia in rin lo le in chiat mi lo hian a then chon in shemai theya man nia kan thian nu pakhat chu a unau panei chuni na boral sana kan pathian hi biak lak pathian ani lo ngatinge ka unau panei sun ka anun na min lak sak voin thleng mai hin a in khom du to lova tong trai ngai to lo ni chu wang chon heng khovela china sang lo thleng te hi khovel mi tam tak chuanin pathian an mo pu me ka ni ma se hei hi engwang lo thleng nge enge a chan chu kan zir don ani mo khovel kan thira har sana sang lo thleng na se em maya chu khovela china sang te lo thlenga hetiang tur hian en mi pathian en khovel hi lo siam mo engwangin nge heng tuilian rap thak tak kan ti te khovela lir hing rap thak tak te alo thlenga ma nikum sang ni som ni pali moya po khan USA a cyclone rap tha lutuk alo thlenga ni mo ki thil alo thleng na sa ni chu khovela chon mitam takten har sat na le chian na anchunga alo thleng na se mema hetiang tur hian em ni kan pathian hian alo siam chu engwang nge zona kha kan nei don ani mo ti chuan kan en zelang engwang nge kan nu le paten hun lo taka min boral san engwang nge niang heng zong hi engwang lo thleng nge chu
tin thi nei atam em mai kan la thi fek don ania kan zawai mai hian chu wa chon eng vai nge heng zong song hi alo thlen chan niang eng vai nge sual ani ti kan share deng po mi tam tak hianin zu in te an thla thailo eng vai nge zung le muam te an ti ruk thin chu eng wange niang chung zong zong so kan en chho don ani solai lok lim en chian ra phla lu tu lo thleng po kha in cheve ve kanga kha po kha khoi tha khop mai aron report maya hun lo taka khan ruang som thum pani an chuang hala ti zon mani lok khan leivung kara khan ruang pakhat an mulea ruang engmon zat ka mu lo om mai theini chuan khongai thla om lutuk an chunga khan in lo thleng turin an ngai big lo ke maniang tho hian ma se lo thleng loi si ni chuwa chon ke ni po nak tu jing a hian damin kan tho don ge don lo kan shemi lo ni lat lo ti chapai lo te kan ni vai chon adik don lo ni that te wa pathian thu oi tura ke kan pen angai ni chu ang po ni se kristal setana in beina sual bul ron tran dan kan en chho dona khang zong zong ka eng wang lo thleng nge ti kan zir chiang don ni chu ama sabera chuan zohana ziak kan chiarang o zohana thon kan bung thum chang riat kan zawai lo chia ro lang le diabola chuan atira tha thil ati sual sia ati ni chu kan bible in chiang tawa min hril chu sual la zong zong ron tran chuak tu chu diabola ni ti tin kan bible chuan min hril ani ti chuan chu sual lo lan dan chu tu puan bu kan keu le don ani tuna hian mo kan keu chhawnga chiang takin kan en chho zelang bung sang sang te kan en don ani chu ti chuan in kan thriat rang tur chu van ram van mun nuam em kan tia khan in ti na ta om ngai lo an lim ema van tir ko rual kan ti te ka mo an lim ema ti chuan vana khan in elrel na te in i sing na te in ti buai kha om ngai lo reng ani maro chu hi van huna khianin in do na lo chuak tlat maya he van ram nuam em in nuam lo tak mai khan ron siam tu an omani chu bible atangin kan en don ani mo thupuan bung som panhi te kan en chho don ani vana van tir ko a chia sen lo tam tak a sing a sang tam tak te khianin lali so krista pathian fapa ro rel na noya chon lim takin an omani tin chibai an buk thinani in ti na tom ngai lo in ti buai om ngai lo ma se buaina alo chuak ani ti kan bible min hril tlatani chu lucifer a chanchin kan en chho don ani chu thupuan bung som panhi chang sari kan en chuan tin vana chuan in dona alo oma mikael le van tir ko te chon dragon chon daba dragon le atir ko te po chon an do ve a nima selan ne talawa an mun chu vana om ta bok heklo tin min shelani chiang dawa kan mu tak su vana chuan isual le atir ko te le setan le atir ko te anin bei thu min shil ta ni ma se setan le atir ko te chuan in an ne talawa an mun po vana om ta bok heklawa ti chuan le ya pe thla kan ni ti min shilani tin dragon lian pui rule puiter diabol le setan an ti khovel zong bum tu chu an pei thata a le an pe a atir ko te po an pei thatel ve ti min shil ta ni chu vana chon in do na om ti bible min shila sual bul chu setan ani ti min shil tina ni chu sual ron ti chuak tu chu min shil ngal bok ani ti chuan van mun nuam em mai mangai na khopuya chuan in do na lo chuak ta eng man ruan te nge an man ti phai chu soi lo bible in ma se in do na om nge ni ti min shil ani kan bible hianin ti chuan chu sual ti chuak tu lucifer chu engang mi nge ni ti po kan en don ani ti chuan van tir ko setana lam tang zong te chu ama setana hawin vana tangin leya pe thak an ni ta ni ti min shilani chu sual ti chuak tu lucifer chu eng tin nge min shil kan bible in kan en don ani ezekiel bung som ni pare chang som pan hi le som pathum lo chiari la thafam kim tak fin na khat moina tin reng pathian huan edenai cheng lunglu tin reng in bela sardion topaz lungle diamond berul onuk jaspi sapphire samaragdin karban kul aphum nge na le aziang moina rang ka chaka siam te nangma siam ni bo sai to te chu tin min shilani kan bible chuan chu lucifer chu sola atlung ma chuan afinga amoi lutuka annal lutuka thafam kimbok tin min shilani entin nge lo soile nang chu veng tu chirup hriak thini pathian tlang thiang ni ma ko om tir chia te chu pathian bul na ya om tinani lucifer chu te chuan mai wa miang lungzi ngai leng avam hiam mani so eng moi lutuk tinani ti chuan ki a thafam kimboka
เสียไม่อมนี้ตานังมาโคลนาอมมาเร่งสงติจู่บางจวนส่วนถิ่นลุงเตอิปุ่นมานังมาขันสปูนเตอมมาก็จนอิชฟัมกิมนุตก็อิโมยมันนี่อันตีนี่จู่อิเจนนปปะเทียนหวนเอเทนะปะเทียนบุลนายตะกายอมชีนอันตีนี่จู่บางจวนเฮลูซิฟาระฮิปะเทียนบุลนายตะกาอมเวงตูจิรุปเชียกทีที่จู่ปะเทียนบุลนายปะเทียนเวงตูตีนะคะนี่วันที่เราดังส่งไอเป็นอโมยนอัดสุงจวงบิกเล่ตีนั่นนี่จู่เฮลูซิฟาระฮิเฮงฮิอันนี้นะเตจูนี่เราเอ็นไตละปะขันน่าจนชฟัมกิมปนีน่าฟินในนักขัตาปะเทียนหัวนี่เดน่าเจงาลุงนุตินเร่งในเบลาเวงตูจิรุปเชียกทีอันนี้ปะเทียนตลางเทียงลิมปะเทียนหัวปะเทียนบุลขสาอันนี้มาเสสูอัดชัดฟัมกิมนาเตเฮงอาราวปุยน่ะส่งฮิเอ็งตินเงอาราวมันตากจู่ๆมินชิลตานี่อิสเกลบุงสมนิปะเดียจังสมปัสริกันนั่นจวมอีโมยน่าวางินเลวจะปวินอีเราปุยในนี่ฟินนะติคอลวินเลยอะก็ไปเชียร์เลลเตมหามัวละก็พูดเอ็นโนมาอันเทนี่จู่กันไบเบิลส่วนนี้จู่ลิสเฟระทฟัมกิมอยจู่อาเราปุยนั่นเตอโมยนั่นเตจู่อาเราจะปูปุยตาปะเทียนอังเฮียลนี่อาเราจากตาที่มินเชลนี่อมเสียจู่เราปุยเวนี่อินเชียนั่นเตจู่มีดูนั่นตัดส่วนอาติจะปูอันนี้จู่ฟังส่วนกี่นี่โปตูเต็มบอกกันอีสิกตาดิกเราตักริลรูกันปูนี่ส่วนลูซิเฟอร์ริลรูกันปูตีนานี่ที่ส่วนกันเอ็นเซลังวานาคานินปะเทียนบุญนายตะกะอมชินคานี่ที่ส่วนวันติรเกาเต้นปะเทียนฝาป่าและลิซัวคริสตาจูจีเบย์อันบุกชีนะที่ส่วนจีเบย์บุกนะคะอาเราดูเวทัดอมเสียจูกันเชียร์นั่งตูจูปะเทียนเจ้าวินาอภูจูจอยมวยนั่นเตจีเบย์บุกนั่นเตคานี่มาเสจูปะเทียนเจ้าวินาจีเบย์บุกนะอดนตูระค่ะเฮลูซิฟาระเฮียนอาเราอินพูดเวนี่จูเกยฮิกะมวยเวเสียกะรูปุยเสียเฮติเขาปัดทิลตีเทนันในเวกันเนี่ยจีเบย์ฮิมินบุกเวตัวระนี่อามาก็จีเบย์บุกเวอาเราอินพูดอันนี้จูที่ส่วนวานาจวนจูอาริลรูวางจวนเฮลนาริลรูอาเราพุตาจู่อาริลรูค่ะสวงตัวนะคะอดิกเราสงกันนะมังตานี่จู่โซนในอิสไซอันเตียงเฮียนมินชิลตานี่จู่อิสไซบุงสมปลีจังสมปันฮีเลสมปลีอะโอวาร์ปาจิงลำฟ้าป่าเองที่เสียงเอวานาตาอิตลักตักสุเลน้ำตินติดลมตูเองที่เสียงเอเลยอาสาทลากายอมตักสุเลอิริลรัวจวนวานากัดชวังปะเทียนอาร์ซีเตสุงละมาเขียนกัลลชุดปากกัดซอยสังอินคมนัดลางมาโตเบรตอมาจวนกัดช่วงชูไม้สังโซกเตเขียนกัดชวังจุงนุงเบรังไม่ก็อมังอิติชินเวเนียนคานอันเตนี่จู่อิสไซจวนอาจจะปูนัดชันวานาจังไปทากอันนี้นัดชันจู่มินชิลตาปะเทียนดินหุ่นจงจุนในเวลาดูอันเตนี่จู่เราจะปูคบไหมเสียมตูเจ้าวินาพูดจอยมวยนั่นเตจีเบย์บูนั่นข้าเราอินพูดเวทัดตีนานี่อมเสียจู่ปะเทียนังไม่นเราอินง่ายเวจู่จอฮันเสียกะเตียงเฮียนกันมุชุนจอมบกตานี่จันจินทราจวนบุงเรียจางสมลีปลียนังนี่จงอินป้าเดียบลัดจังชั่วกินนี่อินป้าดูจงตีนดูนี่อันนี้ชัวตีระตาตัวทัดนี่ทุตักอมเราช่วงทุตักแรงอมเราวางินโดดทูอาศัยนามาติชัวอาศัยนี่โดดไทยนี่เสียโดดป้าปอนี่อันตีนี่จู่อินป้าเดียบลัดเนี่ยจังชั่วกินอันนี้อินนี่อินป้าดูจงตีนดูนี่อันตีนี่หลายยันอะไรบ่อยข้าเฮลัยกอร์สิงห์ขัดอันดิ้งล็อกแต่เนี่ยตัวเองมิงข้าอโมสะตัวเองป้ามิงดันเยลอ่อนเลยเราไม่เชื่อเลยอโมสะเฮียนินทิลสัวละที่รูกเตรูกะไม่เจียจูรูกเตเราจีนเฮียนอาป้าจูดันเยลานี่ที่เรากันไบเบิลจวนอาป้าจูดีบุลานี่ที่อินป้าดูจงตินดูนี่อันที่นี่จู่วางจวนทิลสัวกันที่ไม่เจียจูรูกเตกันเราจีงอ่ะมั้งทิลชะเรานู่นเลยป้าตานะทุ่ยเราว่ากันเราอมเฮียนกันป้าจูดีบุลาเรานี่อันนี้จู่วางจวนตัวน่ะอินริลรูปุ่นมังเตเอ็งทิลชะเราเงี้ยอินตีขันไงตัวตายละอินป้าจู่ตัวเงี้ยเราเสียงในสุกันไบเบิลส่วนอินป้าดูซองตีนดูนี่อันติดลัดไม่นี่เดียบละจังชั่วกันนี่เราหน้าตูรินเฮเกมปิ้งไงไทยตบกันชัวดอนนี่โอ้กันเอ็นเซลังเลยจูลุเซฟาราจูโดดป้านี่ฟิงตะกินโดดสอยเทียมเลยตีนานี่ฟินนักขัดอันนี้ตะละวางินโดดข้าสอยเทียมโดนลุตุกันนี่จูเอ็งไว้ไงโดดป้าละลิส่วนโดดป้าเตียสอยชันกันตีจวมวันติรกอุรัวตั้มตักข้าวานาคานันโอมันนี่จู่วันติรกอุรัวตั้มตักจีงามุนทุมัชนะมุนขัดไล่ไม่ค่ะจู่ลุซิฟารักจวนินอบุมทูนี่
chu dot soi tur chuan midang khan omangai ta a dot kha a hril ta chau tinani dot pa ti chan chu king van tir ko rual tam tak mun thuma thena mun khat lai mai khi dot mang kana bum thu fai fek theini a fing box sia ti chuan dot pa ni na chu atakina ron lang chho ta zel mai ni chu he Lucifer hi ti chuan in dot mang chuan an thin lung chu van tir ko rual tam tak chu hne ta hlom ta a en tin nge dot thu an hril ta kang le ke hi chibai min buk zo ro chibai buk tlak zo chu kani ti ta khana soi nge yang pathian chu diglo takin a hek tinani chumo Lucifer a chon diglo tak takin a heka vantir kautam tak te jinga khan dot chi chu an thedar kol velta ti chon vantir kautam tak a bum ta ni wana chon boina lo chuak tanghal ti chuanin Lucifer lam tang te chu Lucifer lam an tran ziaka takin aron au chho pui ve bok ta chu hel na chu atakin alo lang chuak ta ti chuanin ni chi na kan chiar thu puan bung som pan hi chang sarina soyang chia khan wana chuan indo na chu lo chuak ta ni wana indo na lo chuak ta setana lam tang tele lali so Krista lam tang ta an indo ta ti ni chu ma ro chu kan ngai thak tong khan van indo na tang chuanin setana le ho te chu wana an chen ve rem talawa pai thak an lo ni ta ni juda bung kha chang ro kan en chuan tin van tir ko te an mani tir ko ni na pom lawa anom na pa ngai kal san zok te chu ni ro pui ro rel na tan thim noi chatuan phor na phor chungina khe kani alo ti ta ni chu kan thriat reng tur chu van tir ko an ni na du lowa tlan san te kha ati hlum ngal mai lowa nakina arualin misual om thadu lo te he camping na po om thadu lo te nen arualin alati hlum vek don ati ni chu mo kan om that hle ngai ni chu pathian thuang kan om lo chuan chung van tir ko sual nakina shem tura khek te nen chon kan din mun ai nang fek don ani kan che thiam te ro chu wang chon pathian khanin a met hlum ngal mai lawa khang van tir ko sual tam tak ati hlum ngal lo chan po kha pathian mangai na tarla na om na chan tur fek ani mo chung te chu kan en tel zel don ani te chuan indona kha wana tranin om to ti kan theta a chu indona chu isole setana inkar indona ani ti po kan theta a ti chuan chu indona lo om chan po pathian sawina aphu choi moina te chibei bu na te kha chu pui tun lo om ta chu Lucifer khani ti chuan indona chu khoi tang mo lo in tran wana lo in tran dei to ni chu wang tak chuanin Jonathan kan bung thum chang re ta chuan thil ti sual tu chu diabol atanga chuak ani atir atang reng in diabol a chuan thil ati sual si anti ni chumo chu atir te thil ti sual tu chu Lucifer a diabol a rule pui ta rakhani ti chuanin pathian fapa lali so Krista lo lan chana soita alo lan chan chu diabol na tho ti boral tur hian alo langani ante ni chu atira tanga thil ti sual tu chu kan lo siang ta van mun nuam tak mai kha achok boy fek theini chu kanin chunga te boina te lo chua mo kan khotlang te lo nom lo chuan setana ril ruang pun om tinani chu chapo na te khang ang ril lu dik lo pu khan om wangin khowele boy noi mai ni chumo ti chuan sual na tho aborol theinan pathian fapa lali so Krista chu annun aronin pe ka ngai ta atini thina om to don lawa ta pom to don lo ti kan thria van huna chuan mangai na khopoya chon na te lungai na te om to don lo ni maro chu chumi chang thei tur chuan he khowela tanga pathian du dana kan omangaya ti chuan chu mangai tu dik tak chuan a mangai te tan thil min la siam sak don ani ti chuan atir te kan enang atir te a chuan in pathian chu mangai tu pathian ani ti kan thria chu Genesis bung khat chang som thum pakhata kan mu chhota ni tin pathian ni athil siam tin reng so enangai te tha te em ti kan hriani pathian khanin keimani ang takin mishing isiam ang an ti ta chu a mishing te a siam tur te an che na tura ta chuan ram nuam em ni chi na tira ka ron tarlan eden huan kha ron siam kha tum ta ne chu ti chuan chu siam tu chuanin a mangai te om na tura tan khovel nuam em mai kha asiam sakta ti Genesis bung khat kan en chuan kan muta ni chang som ni parung len hi sari kan chiarang tin pathian in kan an puin ke mani ang takin mi hring siamila anni chu tuifin riata sanga chunga te ran nunglai bokwa ka kal zong chunga te thu i nei ti rang atia ti chuan pathian in ama an pui mi hring asiama pathian an pui nge in ni asiam ni mi pa le mei chia ti kan hu ni la hian pathian in athil siam tu na kan soi nuam em le moi lu tuk chen tur chuan mishing asiam ta ani chu a mangai te tan
thil tha le lim om em nuam tak mai kha asiam sakti min shilani ti chuan chu eden huana chuan lalnu le lalpa ni turin pathianin lewei vut khan mihring ka siam ta a adam asiam ani chu a mihring siam chu an din ta anhara chuan nuna tho an thalu ta ti chuan mihring chu minung alo ni ta ni ti kan hria ni ti chuan chu adama kopui tur evi mai chedu om tak mel the em bo a petel bok ani chu kan pathian chuan eden huan moi taka chuan lalnu le lalpa ni turin evi le adama asiam ta ni ti chuan huan lai taka thing pakhat an da ve ta a ara po anei ti trawa evi le dama te hna chuan huana thin tin reng te in ei thayang tina shil fekani ma se huan lai taka mi hi chu in ei turani lo in ei chuan in thiang atia eng vai nge he thinge da chan yang taro a thu an oilo fi an turin he thing he da ni chu thun oi chuan ama an mangai tina ni a thun oi lo ni chuanin pathian ina ei lo turi an ei don tina ni chu pathian thu angin an om dol nge don lo fi na turin huan lai taka khan thingra ei thiang lo kha ada te la ni chu wang chuan poimo nang mai chu pathian thu oi hi pathian kan mangai na pathian thu oi tura vatra lom tum kher ka tul lova pathian thu ang taka nu le pa thu ang tia khati kan om khan pathian kan mangai ti na kan che thiam tero ma se pathian du lo dana kan om hian pathian kan mangai lo setena du dan kan om tina ni chu ti chuanin chu eden huana chuanin lali so chuanin evile dam de chu a shil shefagani enge shil kan ti chuan lo om dun tlatang chu kal sang lo turin a chani asan chu chung zong chu engtik niamo kha lucifer awana tanga pai thlaga kha alaron kaldon chu wa chon chu thlemna tanga in him tlat na turin local sang re su lo om dun tlat ru tina shilani chu chiang te mina shilta maro chu pathian thulo ang tau khanin thila thleng tlat evi chu bum thai khan alo vakal sang ta lo me poita em mai ni chu ti chuan chu pathian in ei thiang lo ati thing bul nai taka chuan om ta rule chu setana chu rule mangkan haron thokta ti chuanin evi chu aron bum thuta der maya thing ra chu alo ta lo ei ta ama main ei lovin apasal po pe veta ti chuan suala an lo tluta ni chu he mishing ma saber evi le adama te sual an thluk ta wa hian thilpoi em mai lo thlengta chu enge kan ti chuan hei lo thlengta ni chu Genesis bungthum changli changa kan en chuan tin rule chuan mai chene na chuan thite sue e ni pang chuan imita lo waranga a chiale tha shen pathian ang ilo ni don ti pathian a sharenga ni chu atia ma se he bum na hi alo chiang em ta evi chuan in bum thaina lo oma alova lo oita sualan lo tuta chu sualna wang chuan enting e rombunga chang som pani min shil kan ti chuan chu ti chuan mi pakhata wangin khowela sual alo luta sualna wangin thina lut boka chu tiang bokin mi zong in thil an lo ti suala wangin thina in mi zong a fan chuak ta an ti ta ni chu evi le dama bo chian na wang chuan he khoweli an chedong khovel alo ni ta chu evi le dama thakal zel voin thleng mai hian sual sign kan lo piang ta ni chu sual hi kan inzir ti rangai mi lo nia sual hi kan on sa top thil thai chu kan zir le ngai thil tha ti turin thai top kan so ngai ni chu ti chuan sual an tluk ma chuan evi le dama te kha pathian an puyan nia pathian fan nia nun thiang lim takan nei a thafam kim asiam ani boka ti chuan chatuan dei nun khan nei a leichunga lalnu le lalpa ni boka an chen na kha ramhlun chen na ramhlun du om tak eden huan kha pe boka thoi na nun anei boka ni ma se bum tu thu an lo oi zok tak la wang khan suala an lo tu ta ni chu setana chu dot pa an ni chian sia chu lo lang ta evi le dam te kharon bum dang khain tinge kha pathianin ama ang ni don ti ashira wangin a hlaw ni chu eiro ithila wang te khana bum ni tero ti chuan thi theilo na chu om turin lo ngai an ei ta ma se voina chuan evi le dam te ma na kum sang liam ta khana lo thi fel vek to an thakal sel voina nang le kai kan chung kwa kan pi le pu te po thana kan in phum ni tin ta ni chu bum tu lo ni chian sia dot pa lo ni chian sia chu atakin alo lang ta ni ti chuan anei ni khan solan tlunghal boka setana fan ni hal boka thi thei mishing kan lo ni ta vek bok ani chu wang chuan kan bible chuan
mi pakhata vain khovela sual lo lut sualna vain thina lut bok anti chumi wa chon mi zong zong in thil kan lo ti sual anti ta ni chu sualna wa chon mi zong zong chu sual sa thitur kan lo ni ta ti min sil ta ti chuan eden huana tang chuan evi le da ma de chu no chua an lo ni ta bok ani chu pathian chuan zukom le tum nge yang taro kha bible apo alo chuan kha tlai ni ne ma zukom le tuma adam khoeng in om tin zuk au ni kha ma se thing zinga khan an lo biruk san ani saruak ni te pon lo in shata fekta ma se biruk san ma se adam khoeng in om tin zuk au ni chu pathian khan ne anom na kha shelo ni don mi a sherengang taro shereng chung si khan khoeng in om tin zo ana zuk pekherani a chan choi hi ni thil sual kan ti wang te hian setana chuan pathian laka tong trai chang lo na te min pe a pathian laka kan in thlasung thin ma se kan pathian chuan kan sual po le miron na ya khoeng in om ti miron zong chok ani chumo chu wang chuan pathian in entik lai pan ammangai na choron tar lang ani chu zon lai isai chuan bungsum nga pakwa chang hnia tiang hemin shela in kholo na te chu nang ni le in pathian karat lain ati then jok chewa benga sia du lo na turin in sual na te chuan amai alia sakbok chu ni anti ni ti chuan lim taka leng za thin kan nia ma se an lo mu ngam tak lo chan chu thu an oi tak lo wang khan nuam an ti talawa saruang ni in hriain an lo bi ruk san ta ni chu wang son ke ni po thil kan sual kan ti hian kan nu le pa te thu te kan oi lo hian nu le pa te kan hu se tla sel te ro nu le pa la ka kan in thla sun mi lo chuan an thu kan oi ti na ma se nu le pa kan mu se riu chuan engmoni tak thil sual kan ti wang ani kan she te ro chu setanan min om tir atum dana nia khang tenga kan om chon in kil toina te oma ma se khate kan om po khan kan pathian chuanin minon zong zela mangai nei minon zui ni chu ma chon ke ni po thil kan ti sual hian kan chung te mo shelo ma se mi dang ten shelo ma se kan in kil toi ta thina ni chumo ti chuan e den atanga no chuan lo ni ta boka pathian thu an oi tak lo wang khan no chu lo thei lo ni helai poimo lutuk pathian hian in thin rim takin no chuak mi lawa ani na tak chuan thin rim takan no chuak du to lo mu an te thin ma se kan pathian hianin ami hring siam te mangai lutuka mitui tlai na no chuak ngei zok ani chu maro chu sol rang chung kan pathian en om dun thei ani si lo wangin mangai tu chuan mangai na fegin no chuaka chandam hoi kir tir po atumani chumo ti chuan kan en zelang adama bo chian na wang chuan he lei hi setanalal ram setanata alo ni ta ni chu enting e kan mu le genesis bungthum chang som pasari kan en chuan tin adam an hena chuan inupui thu i zoma thing pakhat ara ei tur ni lo tia thu ka pek chaka ara ei ta ka wangin lehi nangma wangin an chadongin om ta ni idam chung zongin rim taka thokin ara chu ei toang ateni kan chin sia tur poi mo lutuk chu sualna wang chuan wana chu sualna chu wana train lo in chan turu chu wana tanga sual ti ron tan chuak tu ka tunge kha diabola aming pakhat le setana pakhat le lucifera adang le rule puiter al om cho o a thale to ke chu indona chu wana train lo chuak to lucifera ti chuak kha nia ti chuan wana train ho chua ani ta a ti chuan pathianin eden huan moi taka a mishing masapera siam evi le dam taka ron bum thole ne chu an sual zia chu setana wang fekani su engkim mai hi aron bum thole ta ti chuan mishing ten thil sual kan lo ti ta wang chuan he lei an chedong khove la lo ni ta tuna har sana om zong song kha chu sual na wang chuan alo theng ta zoi soi mai ni chu apoi ta ro evi le dam te khan pathian thu lo oi ni se hengi theng mi lo turania pathian in atira mishing a siam le khovel an siam khan hengi theng tur hian aduang tel lo shim ma se sual na wangin hengi lo theng ta zo ka ni chu hun lo tak taka kanin thi sana tram te lo lenga shileng mak pui te lo thleng na se em a khi mirama pai chon tiang khian trama leng na se em maya shimak pui te lenga tin mun rang lir hing rap thak tak mai thleng na se em a building ta chim rem roma tiang khian heng zong song hi eng wang lo thleng nge mi tam tak chuan in kan pathian ni biak tlang ani lo mangai tu pathian ni lo antia ma se ni lo heng zong lo thlen chan chu bum tu in mishing te ron bum thua sual an tluk ta wang khan sual rang hong zong a khovelin kan lo tuar ta ni chu ki shimak pui te tiang khian lo thlenga ki hun lo tak a tiang khian ki mishing pa ngai ang lo mo heng lo thlenga ni chu
heng zong lo thlen chan chu sual na wanga nei ti kan bible in min shilani rombung ruk chang somni pathum kan en chuan sual man chu thina ni sia ati chu wang chuan evi le dama bo che na wang khan bo che sa piang vek kan lo ni ta chatuana ta na thitur kan ni top ani ti min shilani kan bible chuan sual man chu kan tora setana chuan in entinga soi kha me chen he na khan thi te sue atia in ei ni pangin in mi da lo waranga a chia le tha sia in pathian ang in lo ni don tin e pathian a sherang ni chu lo eiro la eiro aron te verani chu tiang che son ke ni po engmoni kan ril ruwa hian thil sual ti chana lo thleng don kha ka setana bum na fek o thil sual va ti chak tlan na te engtin moni om don tlan na te engmoni thil sual ti chak na alo thleng thin chung tiang ril ru nang ma om vai chon setana mi lo bum ve ni hi khonge thei top kan chunge tin pathian hena kan tong trai le wat turani chu bum tu chon in thi don lo te ma se an bum na chu dot an ni chen zia chu voin thleng mai hianin thana kan u le nau te kan pi le pu te kan nu le pa te ani phum ta zoi soi mai ni chu setana chu bum tu dot pa fan lo ni chiang em ta ro voin thleng mai hian chu bum na wang chuanin kanin phum ta zoi mai ni pathian mi te po an thia an borala pathian mi te pon accident rap thak tak an tuara pathian mi ni lem lo mi sol tak pon borala mi thale thalo te chunga thi nen that azar ta fek mai ni chu achan chu an chedong khovel alo ni ta wangin sam number somnga pakhat changa kan en chuan ngai te kholona dinin kauma kanun sualin mi paya ati chu nu pum chung in nu te pum chunga inom lai tang to khan kan om lai tang to khan kan bible chuanin sual sa in ni top mai sual sa piang in ni min ti ni chu eng thil sual ma po ti lo mai lang sual sa boral tur kan ni tok mai ni chu wang chuan mir thai kawani te lul em he thina taksa laka hian tuin nge min chan chu kang alo te ta hial mai ni chu sual na wang chuan thi mai tur kan ne tuin nge min chan chu kang ate ni chu pathian mangai ne chu takin alo lan angai ta ni chu ti chuan kan bible a chuan leilung po pian ma tal to beram no tin ain puang choka lali so khrisai leilung po pian ma tal to beram no I suwa chuan chu athu tiam chu asoi mai lo atakin ron hlen atum ta ni chu engtinge kan mu le kan bible chuanin zohana ton kalbungli changria ta khan pathian chu mangai na ni siati chu mangai tu chuan mishing te sual an lo thuta an mani du thu reng wanga rule thun lo oi ta wangin eden huana tang chuan ho chu an lo ngai ta ma se angai sak zui lo ani lo angai sak zui em a mitui thla hialin a hno chuak ani kan ti khamo angai sak lutuk ti chuan an tan kong ron hon sak le ta zok ani ti kan thria kha sual laka tanga an filima sol nei lova eden huana bok khan an lu le theina turin a shroi kir le na tura khan ruam man na kha lo siam fel diam ani chu kan patian chuan mishing te kan siam don ani chuan du thang thein kan siam dona sual lam hi lo thang ta se tha thang lovin sual lo thang ta se tuinge tlanang an ti ni chu ta chon la li suwa hian keiman ka thisen in katlanang tin lo soi diama chu leilung pian ma tal to beram no ni na chu ani mo ti chon mishing te chu sual an lo thlu tange ta tak chon chu a thu tiam chu atakin ron len ta ni chu kan lali so krista chuanin rombung ruk chang somni pathum kan en chuan sual man chu thina ni sia pathian thil thon pek ero chu engtinga soile kan lalpa krista isu zara chuan chatuan nun nani an ti ni chu krista ro pui ro se amen kan sual wangi mishing kan thi mai ani lova min siam tu ngei lali so krista chu ar la ron thi ve don ati ni chu kan se thiamem kan sual na vai kan thi mai ni lovin min siam tu ngei chu mishing te sual na wang chuan soi sak lum ala ron ni don ati ni chu kai mani sual na wang chuan ti chuan sual na wanga thi na chu pathian thil thon pe ka tang chuan thi na chu chatuan nun na aron chan tir don an ti ni chu krista de sen nge khalo nge ta chu wangin evi le da maten he na khan thu tiam a peta ni khamo ti chuan enge thu tiam pek chu kan en chawang solan tlu khanin evi le da mate savun kor fual asiam sakani khatro u ti chuan savun kor fual an hak ma ka chuanin thei pui na khan an lewin khuwa an saruak an samote han khu bo na tang khan pathian chon an mangai zia chu thei pui na king tianga thap ship shepan lewin khu ga khongoi lutuk a mishing siam te ka khongoi lutuka mangai tu chuanin akal san lo chen zia chu savun kor fual kha an siam sakta ni chu he savun kor hi berama tanga chuak ania
savun kor fual ronom tur chuan berama thi ngai te ro beram kha tal nge ngai ti chuan thi sen chhu alo ngai ta evi le damate chuanin sual reng an chian ngai lo le an la mu ngai reng lo sual an om tang nu khan thi sen te kan mutarap thak an ti dan tur zia chu beram no kha tal alo ngai ta an ma ni ngei nan tal ngei don ti chuan beram no khami poisoi reng lo an thi ringot an mu khan an khong ai don to an chap roi an voi khat mu na tur kha ne chan chu sul reng la sengai lo le khang the sen chuate ran nung thi tur mel kan la mungai don lo an voi khat mu na tur ani ma se pathian ruam man na ni tlat ani chumo poisoi lo beram chu thi ngai ta ni chu he beram hian lo en tir chu enge kan ti chuam leilung po pian ma tal to beram no tin in pong chok te kan soi to chu beram no chu lali so krista en tir tu nia beram no mangkhan an lo in thoi thin esel fa te song bible hun lai kha chu atir te a khan evi re da maten he na po khan chu thu chu sil nga la ni chu beram no anan tal chi chuan an ril ro lo om chu engtik niam ma chuan ka sual na wang hian he min siam tu lali suang nge hi aron la thi don ti khan ril ron va mit tha tai thei ta fek mai ni chu beram no in alo enti beram no manga enti na chu lali so krista calvary katan ala thi don ti kha alo enti rani chu ti chuan chu pathian thu tiamang chi chuan in isu chu hun tiam alo thlan chuan alo piang ta mari nula thiang lim mari kal tlangin chu beram no chu enting e baptisu zona khan alo soile ente u pathian beram no khovel sual kalpui tu tur so alo ti ta chi mai ne chu isu chu pathian beram no ani chu kan se thiam em beram no poi soi lo kha evi le dam te khan an tal taringot ta ma se chu lali so krista lo en tir tu tur kha nia poi soi reng lo kan sual na wang hian min siam tu lali so chu alla ron thi don ani chu talin ron om don ti kha lo kok ta ani chu ti chuan chu pathian beram no lali suang nge chu he khovela ron kalta ni he suamin mangai na ro pui te mai nia hay an nun zong song athak dang lam fek thei ni aro pui la tuk a mishing pui ten do tin an lo he ka ama mishing asiam te ngai khan a mishing siam te ang khan tlom takin ron omani chu an ron man ta do tin reng in an he ka an mana an worship mai ni he min siam tu lali so hi eng vai he tiang te sapa vuak ani chan le min siam tu he tiang te sapa vuak ani chan chu a mishing siam ten athu kan oi lova debol athu kan lo oi ta chumi wang chon chatuna boral tur kan ni ngai ngam lo khan anun aron hlan ta ni chu krista ro pui ro se ti chuan in van chuan in aron thlir thata ni chu entinge ama kan zir kha setana khan in ke hi chi bei min buk vero pathian chu chi bei buk tla kan ni lo chi bei adunga kan nom lo chuan in mi shem ngal mai don tiang te pana hek don shim a fin zia kha tero ma se chu pathian fapa chuan a mishing siam te anga omin soi sakaron tok ta sia vanin ron thlir ta ni chu kan pathian hianin min van lo mangai em tu zok nge chi bei buk tlak pathian chu alo chiang ta fek mai ni chu setana bum na zong chu helali suwa tor na hian aron hai lang ta fai fek mai ni chu a chiang tero ti chuanin van chuan krista tor na choron thlir thlata tu nge chi bei buk tlak pathian chiang takin an shata setana bum na le do soi zong chu ngoi rengin iso krista hian aron chang fi ta fai fek mai ni chu van hian aron mu chian em chu pathian fapa hian athil siam te afan mangai em afan lo mangai tak em he tiang te sabaron tor nan mu hian chu wang chuan pathian fapa lo lan chan chu diebola na tho zong ti boran la turin ati khamo sual man han rap thak zia han poi zia chu lali so pathian fapa hian aron turani chu ti ni chuanin sual la chu van hian angai zam mai lo sual ti ru reng sim du lo tei van hian angai dam don lo achan chu pathian fapa lali so me aron thi ni chu saruang ngal ngatin soi sak aron nia rom si pain chilte an cha khuma hetiang te sabaron tor chan chu sual na wang ania chu ti ni chuan sual sim du mi lo tei van ram an thleng don lawa ngai dam nan chang don lo mai dil traffic tur tina ni chu ma se misual sim tei kan pathian chuan min ngai dam ani chumo ti chuan chu pathian fapa tor na wang chuan calvary cross minon tor sak na wang chuan mitin mai chitin mai trong tin reng mai te nam tin reng mai te chu lali so krista cross a thi na zara chuan
จัตุนนุนนะกันเราจังเลยไทยตานี่จูคริสต์เราปุยรอเสติส่วนคริสต์ตอนนั้นเฮียนเสียงตะการอนตาลันตาจูตัวนักการสอยตากังคานส่วนประคัดเล็กปกันซิมเราจวนมินง่ายดำโดนแล้ววะอาชันจูส่วนน่าวางเฮียนคริสต์สอยสักอโตกนะสลุตุกะครอสอาขายกันอันนี้ทัดไม่นี่จูว่าส่วนติรุจงส่งเต็นกันซิมเฟกง่ายนี่เฮเกมปิ้งเราลู่ส่งเตียนกันซิมเฟกเราชวนปะเทียนฝปารอนตอนในอัฐอนเฟกโดนนี่จูอัฐอนเราหน้าตูรินกันซิมเฟกง่ายนี่จูว่าชวนละลิสวคริสต์รอนตอนในวานินรอนเอ็นตาเกนี่ปนตัวนักกันนั่นเอ็นตากันนั่นซิรตาส่วนเราส่วนเสียบุมตูลุเซฟาราเราส่วนเสียเลยส่วนอรอนจีนสัวอารางห้องเราป่วยเสียกันเสียเทียมตานี่จูกันเสียเทียมเอ็มจูส่วนมันจะอรอนบุมจีนเสียจูเขาเวลาลิมตะกะเจงตัวระปะเทียนน่าไม่ชิงเสียมตะกะกันนุนส่งเราดังลำไฟแต่เฟกไม่อะเขาเวลีไอ้ทักดังลำไฟเฟกกันนี่จูมาเสเฮปะเทียนฝปารอนตอนน่าวางเฮียนจูจัตุนนุนนะในตัวเราขันจัตุนนุนนะกันเราในเละเทพาดอนนี่จูติส่วนนี้ปะเทียนฝปาจูอารอนตัวตาเตเต้ใจนารอนเปียงเฉาเวกไอ้มานี่อย่างเท่าเฮียนอันนี้น่าตักส่วนอันของไอ้ท่าอมเจลลิสวยอาทิที่ตูรินอารอนเปียงตบอาทิดานตูรทรงไอ้เจียงสาฟกันนี่ไอ้นี่จูไอ้มานี่คุมดูปาเตโมเคยมาไล่ฮอสพิทอลหน่วมตั้งกันเปียงอ่ะลลิสวคริสต์เวทุงจูรันจบเปียงนั่นเองอ่ะมุนน้ำมุนหน่วมป้อนในเวลานี่จูกันตานเอ็งกิมไม่อันนุนส่งอารอนลานไฟฟิกันนี่มินมังไงเนี่ยชอบวันรูปุยเอ็มแต่เราวันถูกเอ็มเฮงส่งอีสวลรังงงราบท่าลุตุกมิชิงเต้นกันต่อราบท่าลุตุกเพนาเฮียนลิมนาดิกตักมินนนเช่นอดูวางินกัลวาริครอสจูปะเทียนฝปาและลิโซคริสต์จอนนุนอารอนลานตานี่จูมาเสตนาเวทุ่งจูเอ็นติงเอกันสวยยังอันสวลเสียจูมินตีนัดอดูงอยวานะจังอันนัทโอลีลุตุกตุมเบรจูปะเทียนฟ้าเตมินตีใบดงนะทิลชะโลตักมินตีตีระมวลมินเหลี่ยมตีรีเสตนาทิลตุมเปรนีอะอามาโรจูเสตนาสวลเสียส่งไฮแลนด์เฟกนาตูรตันปะเทียนฝปาเห็นอารอนตัวทุ่งอันนี้จูปะเทียนฝปาเวทุ่งจูมินติดำตูรินมินติเซลตูรินอะไรก็ละขมวนนั่นแหละจัตุวนลิมนะกันไหนนะตูรินกันตานกัลวาริครอสอนุนอารอนลานตานี่จูจัตุวนนุนเหล่าโตขานจูกันเหล่าโตเสียจูเอวิเลดมาบอกเชียนนาวางขานนูปุ่มชูงจังสวซาเปียงเฟกันเนี่ยจัตุวนนุนกันไหนไทยต่อเราชิมมาเสลลิโซคริสต์ทีนั่นแหละโทเลนาซาระจัตุวนนุนจะกันเราจังเลยไทยตานี่จัตุวนนุนกงจรอนห้องเลยตานี่จูวางินวันเขียนสวลิเอ็นเตวโรนเร่งแล้วว่าสวลิอ่างไงดำงดโดนเรานี่จูอันซิมเราจวนมีสวลเตมินไงดำชินกันซิมพดจวนมินไงดำชินแค่นี้มีสวลเตมินไงดังทุ่งอันนี้จูวางินคริสต์มินตันตัวมินตันตัวน่าวางตักเฮียนเองกิมไม่เห็นฟิลิมตูเทียงลิมตูกันนี่ที่นั่นนี่จูวางจวนอัตโตเปรตานักันสวยดูลลิโซคริสต์ปะเทียนฝปารอนตอร์ในวานินอาหารเอ็นตาสวลรางห้องเล่าป่วยเสียเตสวลเล่าสวลเสียเตค่ะอัตตะกินอรันมุตาจิเบบุกตากปะเทียนจูเซตันนิลวินเสียมตูอามังเงหินิติเจียงตะกินเฮกัลเวริครอสคริสต์ตอร์ในเห็นอรันเนมเฮตานี่จูเฮคริสต์ตอร์ในมีตูปนเอ็นจวมเฮลลิโซคริสต์ซาระเอ็นเนนักันจังเวกทยาจันนี่นักเกมปิ้งเราลู่ส่งตัวพอเฮียนคริสต์กันเอ็นนี่พอจวนเปลี่ยนฐานนัดจังอินกันโหเฟกโดนนี่จะมีจังตูรินไทยตอบกันสวดโดนนี่อ้อเลยรวมบุงลูกจังสมนิปฐุมกันเฉียจวมปะเทียนทิลโคลนเปกรอซูกันลลปาคริสต์โซซาระจัตัวนุนนานี่อติยาจูวางจวนมินมังไอวางินกันตานอรอนทียาเสตนาเหลาสวลเสียเจียตะกินไฮลันเฟกันนี่เขาเวลาหาสนะส่งข้างกันนั่นตาลันส่งเลยกันตาลันเหลาส่งตะโปเฮงส่งเหลาเทนซันนี่เสตนาวางเฟกเหลาเทงกันเนี่ยจุงสวนนัทโอส่งตีเรนัตุรตาจวนปะเทียนฝปาเฮียนอารอนตัวตานี่จูกัลวาริครอสสรวกงัลงัดินเข็นเบอารอนตานี่จูปะเทียนอินเขาเวลมังไอเอ็มจุดที่จวนอัฟปะมัลในชุนอเปียอามาจุตูโปอริงอเปียงันบูรัลวัชตัวนุนันในโซนันเขาเวลเทียมเราจันทีร์ตูรินปะเทียนินอัฟฟ้าเขาเวลารอนทีร์เราเขาเวลอามาวังันดำไทยนตูรินอตีรันิโซกอตีนี่จูวังจวมกันมาโลกาเฮียนลลิโซคริสต์เรากัลเลเนเราแข่งไม่ต่อโดนะ
ama muak tura theito ba kan lo in buat se ngai ni vantir ka urwal ron thok te kan mu trep to ni chumo chumi huna chuan ke ni helai campers lo lute mo midang te ruala krista lo kal len hang lel taka muak tu ni turin theito kan chho thau don ani o ti chuan ro pui takin lali so krista lo kal to dona he a lo kal len hang lel taka muak tu ni tur te chu in su fai nu le pa thu oi sual te ve du mi lo le ti chin du mi lo pathian du danang takan nung te ani don ni chu wang chuan setan le krista chuan ni tin mai zan in atang pon ni don ani le zolina minon clear nga minon som don ani mo chu chu pathian du danangin lalpa idu danin nun katumang tin ni tin zan tin darkar tin mai hian kanin hlan thar zel don ani ani chu min lo kuang kuanga kafa silfai ni to sin Calvary cross itan kathisen luang to a chu wang chuam he mi karon tlan na itana karon in nanei ti thon su tin min som ani o zanin hian lali so chuan min soma he camping atang nge hian pian thana dik takan ti ka chan ve nge ngei thena turin khongai takin min khoi har ro kan ti fek don ania tong trai na ka nei nga tong trai na ka nei chung hian lalpa pian thana nei ka duwa khongai takin min siam tharin min khoi har fegang che kan tinga chuta in hlan thar du song te kan thut muna train tong trai na ka nei chung hian kan lo in hlan don ni o ding chung in o